kan pi le pu te hun lai dai to atanga an lo sei fo to thin ram huai na tho nia an ngai le thilmak tak tak thling thin te chu tun lai thang thar te zinga po mu le tong an lo om ve zela chutianga tong tu sang sang te ton hriat dan ka mu thei ang ka ron lor khom le den dena a top thlengin min lo thir sak le ngei don nia eng po ni sela ien ma hawin ka channel hi ila subscribe ve lo ni chuan min han subscribe ve phot mai la like le comment hi free ania share phei chu free takani tual sum su kumsang ni le pathum mar thla khan Mizoram khotlang lama thingzai leitur zongin thian pathum kan kala kan du to kan leinu chuan kan thil lei khom te chu motor Mahindra pickup hayarin izol lam kan pan puya ai lam dar thum vela kho pakhat atangin kan lo chuaka thuiwak lo kan tlan nu chuan nula sapan virver bidu tak mai bible le labu khiang ko iptea akhian min lo phara kan lata a pathian thu soi awak vel ni in ain soi nge a sai rang thlen chho ma kho pakhata om ni in ain soi boka driver seat bula kan thutira driver po kom hlim thiamin pathian thu te soi puya keini po kan lom hlea a chan chu kan driver a behar reng le mutlu man lawa a siam wang ani tlung ang reng taka kan tlan lai chuan zandar som vela nula te kho kan lut tan che ti chuan kan motor chu a khol a thita mak mai zan thim hnuaya hanti ngai na vak a om lo awangin motor a ri a khowar ve le boi pui mai kan tum ta a driver ro chu nula neng khan an loin kom tlang nel to boka kei chu nulai te na ka riak don ti le kala rol ta a kei ni pathum chu motora arem angin kan muta a jing lamdar thum lo ni chuan kan driver chu hlau nei ang mai hian thodeu hlopin kan motor ria na lama alo kal phei hlok a kei ni ho chuan kan lo fiam hal bor maya nulari pui meu te chu duangi hmuwak na nge iwaron phei ma ve kan lo ti a hian a soita a nulai kha ama cho omalo ni a fel ang reng khop maya khom thana min ria tira rin hlel om zong han chet pui chi po ani lem lo amai ro chu hetia ka lo phei dai chan chu kan han mu kan mu hil tan che ti hian chuat la thil in tau chor thom hian min ti hara kan hoi chuak chu nulai kha chuat la a letling zong omin alu chuan chuat alo to chor maya a ke pani chuan chuat awa thuai mai boka ka hlau em maya kamu hildar tarangot maya karap em mai ni tlan chua dei ka chak lutuk ma se ka ngam che chuang bok si lawa chu tiang dar kar chan ve vela ti nuwa chuan a khuma thatakina vamule maya keipo ka tho huai maya enga mo chen ka muthil le nuwa chuan chuat lai mi tlan thom hian min ti har le a kan en chuan nulai bok chu chuat lai dung le wanga chuan rang zet hian atlan kual zuai maya ka va tho chuan eng tina mo min lo tiang ti ka hlau sia chet po ka chei ngam lo dar kar chan ve vel nuwa chuan a khuma bok chuan alon le ta a chuti lai ram chang chu in ga lo tho loka ka lo tlan phei tawak mai ni ti chi lo ngei mai in bula lo om ve mai la nuam jok tur tui takin ka vomu don e mo ka ti a lau rengin ka vo om lom le ti in a soita a makkan ti hle maya tual sum su ti te hi man lai le than thu chawa om mo kan lo ti a pathian thu soi thin te jinga meu po alo omani chuan ram huai thil ti ni lovin mihring se lo wanga thuak boi le taksa chak lo wanga lo om ani mayang em o ti in kan ngai tua zuin kan soi zui tamai maya he thil tu nai vai mai thil ani awang le a chang tu le tong tu te po an la dam ve ka wangin le in ti mul pho theina thil ani awangin mihring hming le khoming te hi chu karon tar lang du talo mai ani khoring mizo pi pu te kha Christian an ni ma khan ramhoi na tho te kha an lau thei em maya chung zinga an hlau ber te zinga mi chu khoring emo khoring se hi ani ama ero chu kan Christian na te a rei deuh to awang nge khoring nei anga pu emo khoring se khe sang chi hi awangin mi soi hriat tur hi Mizoram ai chuan an om to meu lo
amai ro chu Mizoram pon mizo na thlak te chen na hmun then khata chuan tun hun thleng poin soitur ala om ve zeu zewa chung zinga mi pakhat ka thian pa in min hril ron tar lan ve mai ka duwa in oi zong ani nge ni lo chu nangma ni kuta om to mai ro se amma sa ka soidu chu ka thian pa hi Mizoram chunga om ani lova an khua hi ama to ka chuan kholian ve ang reng takania mi pui pon thanem ve hle ani kei ngei po chu khua chuan ka kal ve to nge a ama soi angin chunjom to mayang manlai atang toin khoring hi kan nam hian kan hlau hle thina tun lai thleng point then khat te phei hi chuan an la hlawin khoring nei te po kan nam zinga emo kan khua emo hian an la om ngei ring po kan om fur nge a heng khoring nei te hi kan nam zinga nam chikau peng pakhat te hian an nei du deuh bik anga soi thin ania an vai phei chuan an nei lem lo na in engemaw za chuan la om hi mi pui nol pui rin dan hi ani hrim hrimma chutiang an rin dan ting het tur chuan mani deuh loka sang ni hnulam akuma soi chu ka hra chiang to lo kan khua khoring se khes ni om tak pakhat hi om tatlat mai kan khua ni lo pakhat hi nat lok na po om mi lovin apuma ron na tawak maya dam doi thiet ang tok te achung ten an pek nu po chuan aron dam thei mai lo awangin dam doi in an lu pui ngala ma se en kol na chi rang an pek nu point that lama pan thei tlat lo chutia dam thei chuan lo awang chuan anu le pa te po chuan beidong to hle maya that lama pan chuan box hi lo awang le mi om thei takan ni lem lo boka awangin dam doi ina han om reng mai chu a hau tak lu tu an ti dawa kan khua chuan an ron hon pui le taringot a an be ero adong hle he kan khonula na dan hi amak hle maya achang chuan engma na nei lo ni om tak hian aron tha in aron pa ngai viawa achang ero chuan mi a ang mai hian biak po hre thei lo te hian a om thina kapumana ti ringot te hian arum mai thina voi khachua pa ne na in biak lain a o chuni danga a opa ngai ni om lo tak le mi pa o ni om jok tak anga a orol aron oma wangin apa chun khoring se ani aring hlelta a fan hna chuan tungei ming soiro engei du atita a fanu chuan mi pa o che hian chu pa chu ka nia i fanu hi ka du na rei to a ma se bial padanga nei wangin ka se ta ni ati tamaya chutia fanu ron tong chuak tamai chu apa chu thin rim ta em maya achung le ko le thenom khoveng te punin an ina chuan a ko khom ta hloma mi pa o ang chia atong te chu ta vokal ve kan khomi then khaten an hriat ve ngai thu po an soi nge ani an chung khat laina te thin rim chuan chu pa te na chuan vokalin an fanu ron chhuwa wat turin wangena ma se an pu chung te chuan an phana sa hle maya kan se ozong lo mai ko hring po kan nei lo hrim an ti tlata chutian pu chu chung nam peng ho chuan an lo hriat chuan an thin rim ta em maya kan khua hian chu tiang nam peng chu an om ve nuala chung nam om ho chu in tina tang deuh tho in tlangwal an ron chuaka anin pun khom boka chem pui ron keng thewin in sa an ngam tamaya mei chia te in an vatlen ma chuan kan khotlang hruai tu le fal upa ten an lo nang chin man hrama eng tin emo an khap dai thei ta hramani chutia proof na engma om chuan box hi lo awang chuan han ti wak ngai na awang hle maya an fanu chu adam thei chuang box hi lawa ni tin hian ana zual zela muti mai tur hi ania anu le pa te chuan tong trai dam thei an ti ang chi hi an hria ta piang te chuan pan deuh vek to a ma se om zia tak anei chuang si lo a hnuah chuan kho pakhata namdang mi mizo hna thlak tho ani doi thiama then khatin an chha le ko hring ti dam thei anga an soi chu cha thlak tok mai an ril ruk ta ani kan hria ta na tha chu mizo hna thlak zong hi za Christian kan lani vek lova Mizoram pona chuan ring lo min lo om ven dol ani chu doi thiam pa chu kan khua chuan aron kalta chunula chu a hmu chi chuan ko hring se ani thu le a se tupa mingte nen lam chuan a soi ta vek maya nula in mi pa o
chu pa chu kani ati neng khan ai nang chia nula nula pa te chuan doi thiam pa hne na chuan a khohring chu ati bo theiangem tia an han zo chuan doi thiam pa chuan India mar chaka hian ka zol ai thil ti thei chu pakhat chia oma chu khobon tlang lal pa zol khi ania ama ti lawa chuan tu ma ke ai thil ti thei an om lo ati mau maya he khobon lal pa an ti mai hi vai sa du ania an soidan chuan khobon tlang Mizoram Kachar le Manipur ram ria om ram hoi te hmun pui tian soi thina khian a om top maya kum khata hian voi khat che silchar chukin amamo te zula thina abak chu khobon tlang a hian ain kul top ani ome vai ho phei chuan an hlau hle ani chutia soizo no chuan doi thiam pa chu dam lo bula chuan avakala champol chi sang a cham no chuan mak tak main nula ka atang chuan khau pakhatia ron phor chuak nol maya nulapa hne na chuan khohring chu ka su zo to a he khau hi a khohring a chu ania he khau hi ben hlum chuan a se tupa po hi tuna la hian a thi ve ngal dona chu ero chui thu ni ro se atita apa chuan nilove nun na em chui lak sak lawang atita a se tupa po chu an that talawani hetian boy som nu reilo te a hian nula chuan mu thei khopin ma ron sona apum na zong te po chu damdoi ei mi lovin are tamak mai ani ama ero chu hun atangan rei vak lawa chuan a khohring nei tupa anga an pu chu dam lo tanghal chara ni rei lo te hnuwa chuan a thizui tanghal maya kan khuwa thil hredeuh than khat chuan khohring hi an su thei chuan a se tu te hian an tuara an dam rei ngai to lo an tia he thil thenga tang hian khohring hi om ngei ti le then khat ten khohring chungchanga thil an soi thin chu ka oi ve pha ta ani khohring se kumtam tak liam ta khan kan member pui pakhatin khohring se chungchang aron post kha kan ina kan ti na ka soi chuaka kan nau pakhat scholarship thanglam phai num khuwa chuan an khuwa khohring se an om thu le tuna po ti ngai nan hriat lo thu a soya ka zo chen nu in karan post ta ani sang ni le som khan phai num khuwa chuan kong lai tlangwal rual an thleng nual maya na an tho zo ma hi chu khuwa hian an cham hloma cham pon cham re yang reng viaw ani ome heng kong lai jinga hian tlangwal mel thatak mai ma nun an ti mai barmalam mi chu thok ve a heti lai hian a meiche hi nula lania a rimgun in a chila ni deuh ber mai na tholo kar ol engemaw chuan meiche te na hian a tap rot maya meiche ve thung ero chuan engtin ma chang lovin aning ru thin viaw ani nge yang zana phei chuan a len lai na mut san fo thin an ti chutiang reng chuan mi pa chuan a virna sa a an na tho chung nge nei man te po atumani ma na ma se meichen o po du tak lat lawa chuan an cham chung hun po chu a zo ta a ma nu na po chuan kholama chuan a hota a hemi hnu reilo te tang chuan meiche hian na tan ta a se lo chuat chuan a khong veka a bula om te tan po ti ngai na wang viau thin ani ome a chakla chakna ro patling pathum te chu a chai fe thei an ti mai le ngala ma se hetian ni chung hian an khotlang wal pakhat chuan a hmangai em maya ni kum top khan nupuya anei ta hiala ma se hau tak viau ni turani damdoi thiam ten ti ngai nan hrelawa damdoi in voi taman kal bei dong to boka midang rem hredeuh le chinchang hria in ti deuh te chuan doi ani an ringa pasala nei ma hian Manipur lama doi thiam pakhat chuan cha chuaka ani chuan doi thil ani ngei thu le a doi tu he chak em awangin a su theilo thu a hrila tuna po hian anat na hi ala nei ta renga a kha tokin a chuak fo ni in a soyani ama nei tu a pasal hian a hmangai em a adam le ngei theina turin ko hran mi te le mimal tong trai puina amamo hle ani makdeuh mai chu khohring se lai hian meichia chu eng angpon intipem ma se a khohring se a re hnu chuan adam le ngal zel ani an ti ani choifa nge kapa hian choifa an tiang chi hi a tlangwal lai le
lungdara an khaw sak laia a hmuh thu te a hmuh na in nei tu chu a hmuh atang dar kar thum hnu vela a boral thu te midang hnen a hrilh punchiam a that lem lo thu te a sawi hian kan venga pi velin a nulat lai vela a awm dan a sawi ka hre chhuak zawk thina a nun ti hian a hrila kan tlei rawl chhuar tir hian kan khaw leh veng hmawr atanga khawthim hnimah te thil eng tak ball tiat vel tur a lian hi thlan mual lam panin thlawk zuai zuai thina a then chuan kan hlawa kan rak chul thin kan hmuh atang rei lova mithi dar a rawn ri leh nge thina tlai khat chu ka thing phur hawlam kan khua ka luh hma si in ngaw ka pal tlanga hemi hmun ka thlen hian ni a tla suar tawh a ngaw chhung chu a thim deuh khup tawh ani chutiam hman hmawh taka ka pen hlok lai chuan ka chung zawnah thil eng pup mai hmeichhe pakhatin a thlawh pui lai hi ka hmu ta a tur kunga in sawh darin ka lu chunga an rawn tla teuh mai a ka in thing tora an rawn tlak tan tir chuan eng viau mahse ka taksan rawn de hnuah an thim leh thiap mai a mahse ka awm dan a dang lam hui niin ka hria chu in lamah hawin ka thil ton chu ka sawi ta a thil ton sual ve mai ah min ngai sak ta mai a ka chung te chuan ngai that lo na pawh an nei lem lo ni mahse ka khua te rawn sikin ka rawn hrisel lo chho tan ta a chaw tak ngial pawh ei turin ka tho peih lova ani telin ka tla hniama ka rawn cher chheta em mai a mahse min thut chilh tlat tu awm ang te in ka awm thina kanat na hi hriat thiam a har ngang ani ang engdam dawi ma that pui ka nei lo buh lu chuh lai ania ka chung te lo an riak thina an riah zan atang hian hun bi nein tlawh tu leh tirlui tu ka nei tlat thina min tir tu hi hmu thei lo mai la ti lo thei lo ang main turlui tu ka nei thin ani enge ka ti thin zana mi mu tre to hnuwa cho ei tur tak ngial pawh a thu chuak hlei thei lo kha khodaya kalin mi bol hlo pai ten om fe samzai te ar hmul te le hnom nok chitin reng fom khawngin van lama ka thlo pui fuwa thina hetia ka thlo don hian dam lo emo mi thi tur emo hriat lok theina ka nei thin ani tin hetia ka thlo kan hnu hian mi thi tur in lam ka pan ngal phot thina in chung liang atang emo a rem dan le rang the ang bera thlok chuakin thlan mual lam ka pan ta thin ani chu zana zunzunga lo tho le min hmu fu tok an lo om zela chu thil chu chhoi fa ka hmu tin an soi ve thina hemi min ron tir tu hi ka lo berani zantin min tir lem lo ma se min ron tir don chuan rilrua buai vek thina zan ka tlei var ngai nge thina mut ka kham ngai lo kumhni don ka dam lo hnuwa a chan po sei tur om lem lovin ka ron dam hok maya pa ngai ron ole in ipa nen hin kan in nei ta ani ti in a fanu pidar hi a hril thin ani pivel hi a pasal puka plir nen fa pasari lai an neya pidar hi a fanu no pang berani trau mai char chi kanau pan lai sang kha zakwa somriat paruk riat sari cherchi marveng zayon veng pusarala in kan lua a kan om lai hian tum khat chu a hun le ni ka soifak thei to lo thing noi fom rual lek kan la nia tlai lam u nau hmel hai bor vela hian kan tuk verda kin kol ritlang lam ka thira ka thil hmu chuan ka mitala ta kher mai in hlat ang rang deuh dewa hian mei cher de ti riat ngoi mai hi mun som lo liam chu aniang an lo det thla thiai maya chutia ka en reng lai chuan a thlang bera om mei cher eng chuan a chhak lama om mei cher dang chu ngil tak le chak tak mai hian a pan chho ta wang maya a thlok ani ngot lo chuan mihring tha hian khatianga chaka kal tur khan a phalo hrim a chaka mi han fin ta ka chuan a hma aina eng chu alo lian ta deuh hluai maya a hma aya a en bel chha pha reng ero ka hrau lo thung ti chuan chu eng chu ding le ta wang maya a mak ka tilu tuk chu pona ka tlan chuaka pona chuan kan then omami te ho wa bong ate pathang ate huzo sang ate lian tluanga bobia cha te ho point an lo thlir ve thap maya pathanga chuan trau mai char chian ikhi atia zan ria kil mai na chang po hrelovin kan thlir tarenga
ama ang bok chuan ama a lo in fin to te chu chaklam zong bok chuan an thlok phele ta hlop maya tiang zelin adang ho nen po akhat moi tok tuibur hmuam de dan vel zela chuan infin zelin kolri tlang chhip chung lampan chuan an kal ta zela ngo chung an thlen chuan infin vek to lovin mihring rual khat mai char chi a ngo chunga fe kong tuma an kal thlei ang mai hian an kal ta thlei a ser chip kholui lampan hian an kal zela ti chuan en tlang vel bor an thlen hian voi le khata ting mi ang mai hian an bo ta duak maya angai na kan hrelo tlangin kan hoi hai hle an bo vek ti bak soi zui tu hria reng kan om lo kami tum kha tau mai char chi ka voi khat mu na ni a in chunga ka lu le hnuah pawh khan a enga muti tak mai hian min tham deuh er thei nia tau mai char chi kan ti mai hi a scientific proof tak chuan khoi lai hmun dam le hnong nin a chhun vak lo na lai hmuna thing hna le thil dang in uptoina a siam chu gas chi khat methane gas ron put chuak thil dang gas chi dang ne na reaction an nei atanga ron alta mai kha ania kan tun lai huna chuan kan ram ngo te kan tuk dar ne zo to a hetiang thil te po hi hmu tur alo om to lo boruak lum hi a vot ai chuan alo zan zo ka wang hian chung lampanin an kal mai thin tau mai char chi kan ti kan hmu thin te po hi low altitude lam ain high altitude lampanin movement an nei tlang pui thin ani khomu choi siam lala mizo hming an phuat sak ni mo bihara tanga kong lai lo chuak pathian thu oya chingchi pom ngeta ni leile te aneya kong lai na po ban sanin chingchi pa ain beng bel zui ta ani ni somni pariat thakwa sang kha jakwa somko pali zanda ruk chuan a kom thlang kalwa ta ain thiara a kal lai po then om no pangten an hmuwa an au nge a ma se chang lem lo chumi zan chuan alo ho ta hau lova nasa takin an zonga an hmu zo talawa ni som thum thakwa sang kha jakwa somko pali chuan khotlang in an zon chhun zom zela a hnu te an chuya an ur sun hle a chunulama chuan upamual kongpuya chuan ama chawin alo thurang mai an hmuta ani ama soidan chuan mi pathumin an hruaya kong nuam dewan kalani an kalna soite chu oi bakbar clear ani hlom loi sia ti chuan adam tamang lawa damdo in laman hruaya damdo in ek ina ain thiar chu abo le ta a ching chip khotlang in ni sarian zonga an hmu zo talawa mi pui beidon hnuwa po non mi zo fellowship howin an zong zuya ma se tu ma chuan hlo tling chuang talawani ni som paruk tha som kuali chuan ko hran howin ti tak zeta tong traina an neya hemi pathian ni hian bak tong le bukang kon mi te chuan matnar lama an hmu thu an soya about an hriat lawa wangin hruai ho tumna pon nei lem lawa chumi tho tan ni chuan ko hran howin abik takin an zong le a chingchi pram chu an thei chen an tuam le a matnar te chuan zo chuak veka ma se hmu tur om lawa a fu fe na ni om tak te chuan hmu chawa ko hran ho pon beidong to a ti ngai nan hrelowa thia hmoni chuan upalian ji ka ina thlen ni se tin an ruat fel diam to a ni som pasari thla som kuali chuan piman kungi thanpara nu pui chu an leile da fe turin akala he mi te leilet bula hian siamna la po hian leile ta nei ve boka man kungi fe tur chu beng han chi deuh turin an cha luam hloma man kungi fe chuan chaklama tanga ipte aka lo chuk chu mutamaya i dampo ka ring to hleinem bai chuangila chokan enga kan howat donia atia ti chuan an choi khama chuan a ho puita a mi te chuan magan ti hle a hrisel na po rin ai chuan a tha a an kaldana soidan chuan mi pathum nula pahnih le tlangwal pakhatin an hruaya zana chuan tlangwal nen chuan an riak duna cheng kek hna le tumbu an ei berani ni som paruk thla som kualia in lama i ho thei to har sat nei chuan kan han hruai le ang che min ti a ati a hemin hu hian nupui aneya anupui chuan nawa nei hlimte in athi sana hemin hu hian nupui aneya anupui chuan naw anei hlimte in athi sana anau te po thi zui le a
a khaw har hle a in highway pal tlang ani awangin compensation te ala ve a upa lian zual hnenah rei vak lo a awm a a hnungah buh kangkawn lamah bawng lian chi te vula a awm nghet ta a tun thlengin khum tung leh bak tawng velah bawng hnute ala sem thin ani mai mizial kumsang khazakua somkua panga khan kan hnathawhna awangin khawzawlah post ka ni a kumsang khazakua somkua pasarih khan quarter ruak a awm rem chan awangin keimah in ka parol ve ta a quarter sak thar hlim ani a mahni cho a awm chu thawl tak ka ni chuan parol tih takah lunglen hnemah zu ka in ve zeuh zeu a lunga leng tual tual a ka in hnem tual tual kar khat vel lai mai chu zingkar atangin zu chaw ei mang lovin ka in a zan khat chu chutia zu han riku chu tha ka ti lova ngei ka tum ta thut mai a zanah chuan khua che em mai a ruah thingpui a thawk bawk a thingtlangah te chuan electric current a awm tha bawk si lova mombatti nen chuan mut ka han tum a ka in luah hi room pali awm ani a ka luah zo lo hle mai chuan ka lo mu hil sek a zandar sawng pahnih chan ve velah chuan ka room kawngkhar rawn in hawng ṭhial ṭhial hi ka hreta a chuan hlohna pawh ka nei mek lo ka lo en kar mai a chuan kan kawmchhak tlangval pian hmang ang chiah hi lo lut a ka khumah chuan a rawn phei ta a a hmel kan ennak chuan a hmai chu a lo plain vek mai ka phun a sa lutuk chu thawh ka tum ka tho thei si lo min rek bet tlat hian ka hria a au ka tum leh ka thei bawk si lo ka va hah tak em reife hnuah chuan ka khum atang chuan katla thla tawp mai a ka khur nasa bawk si bati chhi tur ka zawng hmu mai si lo ka mi hmuh chu a bo daih bawk si a a tawpah chuan choka ka va indap hmu thei hram a bible chu la in ka roomah pawh phei ngam tawh lo chuan ka khur ta hlawk hlawk mai heti lai hian thlipui leh ruahpui ala thawk nasa em bawk a khua var har ka tih zia mai kha hei hi ka thil tawn tak tak ani a mai mizial hmai plain an sawi ang kha ani a ngem le thei nghil lah chu a har zek leh nghal a